Awle tu pawh mai hi mi pangngai an nih ve chuan tuma nen an la innei ve ngei turah ngaih a ni tlangpui a. Chuvang chuan nupa inpawlna chungchangah pawh hian fiamthu leh thil tak tak midangte ka atanga hriat chhawn leh zir ve hi tum loh theih a ni lo va. Amaherawh chu thil hriat dan dik tawk lo atanga lo hriat ve dik nia pawmpalh avanga nupa inhleichhina thlenga thil pawi thei tam tak awm ve a. Chuvang chuan tun tumah hian mithiam te ina an sawi mithiam zawk te ina hmun thluk taka an lo zir leh an lo hmuh chhuah atanga an sawi kha i rawn sawi kan tum ang a pakhatna chuan awle he ngei dan hi a dik zik tluak lo em em mai a hriselna tha hun tha leh taksa chak pangai nei hmeichhia te hianin mipa ang tho hianin inpawlna atan eng te nge niang chakna hi an nei a mipa ai mah pawhin hemi kawngah hian ih eng te nge niang an chak thei a ni he ngaihdan lo chhuahna chhan nia lang zawk chu khawvel hmun hrang hrangah a tlangpuiin hmeichhia te hi mipa te aia ngawi chawi deuh tur leh an duh leh chak zawng te pawh sawi lang ve hmasa lo va mipa te duh leh chak hun lo nghak ve mai tur anga ngaih na hi a lian em em mai a hei nupa awm dun chakna an nei ve ve pawh a. Ih sawi lan emaw ih lan tir emaw ve lo a ngawih bo tum mai mai tura ngaihna te pawh hi a awm thin a hemi avang hian hmeichhia te hi hetiang lam kawnga chak lo zawk anga ngeih bel hi an awl em em mai a chuvang chuan nupa inel tak engkim duh dan leh duh lo dan pawh inhrilh zel thin te karah hi chuan ih he ngei dan at thlak tak hi a at thlak zia hriat sa. A ni mai a, amaherawh chu nupa in pawh tawk lo te karah chuanin thil awm thei tak ih a ni thei tho bawk a, ih hei nupa in pawl hlimna chungchangah hianin mipa in a duh dan anga zalen taka a tih theih laiin hmeichhia in a duh dan leh a duh hun zalen taka a lin a lantir ve emaw avanga mi nungchang danglam leh awm thei lo anga ngaih bik a nih phei chuan thil dik lo tak ih a ni ngei dawn a ni tih kha lo hre ta ila. Awle tawhtiah chuan Awle nupa inpawlnaah hian engtia tih tur nge, engtia inchheih hmasak tur nge, engtia indawnsawn tur nge tia ngaihtuahna nei sa thlap mai a thil ti a nih chuan mahni lamah ih nuam tihna a bo thei bawk a. Tin, kan kawppui te tilawm viau chung siin mahni lam zawk kha kan lungawi tawk lo thei bawk a ni. Chuvang chuan a tha ber zawk nia lang chu ih engtiangin nge ka tih tih lam ngaihtuah ih rian run lem lova a lo thawh dan ang ang a che chho mai hianin mahni lamah chuan lungawina a thlen duh ber zawk a amaherawh chu hriat tur tam tak hriat loh lutuk a awm thei a chumi avang chuan chungte lo hre lo palh chu ih an awm takin tia kawhhmuhna chi ang te pawh hi siam a ni thin zawk a chuvang chuan tum nei reng run a ti lem lovin a lo thawi dan ang ang a ih chet chho mai kha a duhthusam ah chuanin a tha ber a ni tih kha ni leh ta se awle a dawt leh ah chuan awle he ngaihdan hi ngaihdan dik lo tak a ni a midanga inrawlhna emaw hei midang rawn inrawlh ve emaw awm miah lo pawh hianin nupa hianin inpawl hlimnaah hian lungawina tha tak a tu ve ve pawhin an nei thei a nupa inpawlna mai duh tawk lova midang zuk ngaihtuah duhna a awmna chhan zawk hi chu nupa ah inkawm ngaihna leh inpawlna tha tawk a awm lohna avanga engtinge niang tlan tona ang lek zawk a ni a chuvang chuan nupa inpawl hlimna ah hianin tih dan thar nuam zawk hlimawm zawk leh ih then fak awm zawk te pawh zawn chhuah belh zel a tul ih ve a hei zai thiam tak pawh hianin hla pangai ringawt a sak a sak chuanin ninchin a awm ve thei tho a ni chutiang bawk chuan nupa inpawlna ah pawh hianin a ki thlak dan hrang hrang leh ih engtin nge niang ih thluk kual dan hrang hrang pawh kha ah awm ve ngei tur a ngaih a ni a ih hei chawhmeh pawh hi engtin nge niang bei tlak kan leh sawah te a siam a a tui dan a dangdai daih ang hianin nupa pawh hian inin mai a awm lo nan hman hrang hrang hman ve fo ang chi hi ih a tha a ni chuvang chuan mithiam te ina an sawi hi chu a han pawm zel mai ila chu chu kan tan pawn a lo tha ber thin a ni tih kha kan sawi leh duh a ni awle dawtliah chuan awle hei ngaihdan pawh hi a dik zik tluak lo mai thei a a chhan chu midangte rilru leh duh dan hi. A tluan tlingin tumahin kan hriatpui thei tak tak ngai lo va, an duh dan dan nia kan rin te hi an duh lo dan te pawh a lo ni daih thei bawk a ni. Chuvang chuan an duh lo dan emaw kan tih te pawh an duh dan a lo ni hlauh thei bawk a. Amaherawh chu inhriatthiam tawnna atang erawh chuan i kawppuiin a duh dan a lantir dan chu i hrechhuak thei fo ang a. Mahni duh dan leh nuam tih dan hi chu a hrechiang duh ber kan nih zawk avang hianin kan duh dan inhrilh emaw inlantir ngam khawp a, inpawh that kha ih a ngai ber a ni tih te kha a lo hre leh ta ila. Awle Dawtliah chuan Awle mipa a inpawl chakna ah siamtu ber ih testosterone an tih ah hi kum 18 a lo nih vel lai hianin a chak hun Lai ber an ti a, amaherawh chu chumi avang ngawt chuanin ih inpawlna lamah nuam a tih theih hun lai ber a ni bik kher lo thei bawk a, a chhan chu rilru thlek phung leh ama nih dan phung rengah pawh thil hriat belh tur tam tak leh zir belh tur tam tak a la nei te a hriat belh atang zawkin inpawl nuam tihna tura engtin nge niang a rilru leh a taksa a tih tawh thiam a tih thawh maw khami kha a thiam atang khanin ih a innghat thui thei viau a ni. Chuvang chuan mi upa deuh zawk hrisel a tha nei inpawhna lam kawng pawha hriatna zau zawk nei ih kawppui chu tiang lama hriatna leh thiamna tha tak nei bawk chuanin ih kum 18 mi chu tiang lama engmah hriatna tak tak nei ve loh ai chuanin inpawhna nuam zawk leh hlim zawk kha a nei thei tho tho a ni tih kha ah lo hre leh ta ila. Awle Tawtliah chuan. Awle tlangpuiin nupa inpawl hi zan emaw hun thawl tak neih hun nghah kher kher a tih tur emaw tih hi a awl hle mai a, hei hi hei chu tun hma lam hun mi tam ber te ah hei lo lama an fei a engtin nge niang hun awl neih theih awm chhun hi chu zan chauh a nih hun lai ngaih dan hi a awm thin a, tunlai hunah erawh chuan ih nupa pawh kan hnathawh te a lo inang lo ta fiau mai a, hun awl kan nei remchan pawh a lo inmil lo fo thei ta lem lo hlawm a, chuvang chuan hun bik ang neih thlip thlep te pawh a tih theih tawh lo tluk ih a lo ni ta a, chuvang chuan eng hun lai pawh nupa te chuanin ih hun remchang neih hun zawm zawm thiam tlan a pawimawh a, hemi vang tak pawh hianin inchei hun leh in ah inkawm teh chiam hun nei lem lo pawhin nupa inpawhna nuam tak neih theih dan zawn dun thiam kha ih a pawimawh ta ber a nih chu. Awle dawtliah chuan awle hei pawh hi a dik ngawt lo thei a, inneih tirh phat atanga inhau deuh fo mai te pawh hi ih engtin nge niang an kawppui te duh lo zawng inhriat tawn sakna avanga insiam tha a nupa inngeih zui tak an awm thei a, nupa induh tak anga lang pawh zawi zawi a, duh zawng te inhriat sak tawn a tawk lohna avangin nupa inngeih loh tak awm hran duh ta hial te pawh an awm ve bawk a, i aianga pawh chu rawn ta se inngeih lohna langsar em em awm ngai vak lo anih pawhin englai pawha chawm nun reng erawh a ngai tho tho a, i pangpar kum pawh hi i a hnah a uai sul hnu chauh a, tui lei thin ai chuan. A duah hluah hluah lai pawhin tui leih chhunzawm zel a ngai ang chiah hi a ni a, chuvang chuanin engte hi lo hre leh ta ila. Awle tawp berna chuan awle nupa thenkhat te hianin thil eng emaw han sawi ho hun hi an nei ngai lo em em mai a, thil an sawi ho hun chu thil dik lo tih palh a nih chauh hian a ni duh tlangpui a, hei ih mitlung tawk lova kan awmna te kan in highland sak fo thin ai hianin tinge niang kan inpawm zawng sak a inngeihna thiam te nei mai hian nupa chu inngeih a awlsam zawk a kan hei mahni ang tur leh mahni duh dan ang chiah inzawmpui tur zawnga inhneh tum reng reng a awm pawh hi buaina thlen tu mai mai a ni a. Chuvang chuan thlen tawk lohna te leh fel tawk lohna te kan nei theuh a, chulai ngawt chu buaipui fo dawn erawh chuanin nupa hi engtik hunah mah hianin kan inngaih thei ngai lovang tih kha kan sawi duh a, chuai chuan chung kan duh dan te leh a nih dan inmil loh te chu ih enkhum enkhum a kan thatna lai te inhmuhsak tum zawk hianin nupa hlim tak kan lo ni thei zawk thin a ni. America mifing pakhat William James-a chuan ti hian a lo sawi a, finna atana Hmanraw tha ber chu buaipui lo tur hriat chian hi a ni a lo ti a ni. Chuvang chuan nupa pawh hianin kan buaipui lo tur ah kan pasal te tawngkai emaw kan nupui te incheina emaw te kan buaipui a, kan rilru kap tu a nih reng chuanin hlimna hi kan hlat tial tial lo thei lo a ni. Awle tikhan ih ngaihdan dik tawk lo chi hrang hrang kha kan rawn tarlang a ih khang ang lo pawh kha sawi tur tam tak a awm ang a hei ih nupa hlim taka awm te reng reng hianin anmahni mil tawk thei ang bera awm dan leh nun dan te ih chet dan te an inpawmpui a. Mihringa inkawmawina sang ber ih tha takin maw ih he a inneihna hi tha takin an vawng reng thin a ni. Chuvang chuan nang pawh tuna i kawppui kha inngaihzawnna ah emaw nupa nihna emaw pawh ni se umm tinge niang ih nangma ti mai ang anmahni mil tawk thei ang ber khanin awm dan leh nun dan te chet dan te lo zir ta la nangma ngaihdan ringawt te nangma pawm dan ringawt i thlir chuan. Ih khami kha i kawppui ah ngaihdan duh dan lo ni vek lo ang a chuvang chuan khang an duh dan te an ngaihdan te mil tawk a kan khawsak thiam ve kha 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 inkawm ngaihna a lo piang a innelna intlang nel te a lo piang mai thin a ni chung te chu kan lo hre thar leh theuh dawn a nia awle ka channel min lo thlir sak thin tute zawng zawng te insafai chungah khan lawmthu ka sawi a ni ka lawm e.